Episode hnihna in tan leh chiah ang ti hian lai tawngtaina hmun a nia kan lawk lawk ang e aw heti ang ten hei motor hi chian a awm thla vek mai a ni umm helai helipad kha a ni a tin episode hnihna kan tan a ni a hma mi a hma mi kha episode khatna a nia. Umm chuan hei bus hrang hrang te chuan awm thla vek mai a tin hei lo thleng mek te an awm bawk a buatsaih mek te an awm bawk a e khawi lam atang nge e khai in chau em umm nuam deuh in aw tihian hei tihian a khat a khain a khat kawng sirah te hian awm thla thluai mai chuan khu ti lai khu sport complex khu in hmuh phah em hei le tah hian khulai khu kan zu en leh dawn a ni town bus vel an dahna hmun aw phawt mai na khami chin kan ni leh phawt sela kan zawm leh dawn nia. Khulai a hmunah khuan complex ah khuan kal ang le episode nihna kha a kal zel a tunah hian hei sport complex kan thleng ta a ni chuan upa sport complex aw ka aw hi a tet nen a chhiat nen a la tham zui a ih kan awmsam vak loh vangin a la tham leh zual leh nghal a mi lo hrethiam ru aw hei ti hian aw ngopa a chheh vel kan la la ri ni hi. Hei ti khawp hianin ehh bus a tam a ni maw mi engzah nge awm ang nimin piah ah kha chuan mi singhnih leh sang mi singhnih leh zanga kha chu inziak lut an ni tawh a an tam dan tur chu chu hei vawiinah te hian kan rawn thlen belh zel a ni. Aw hei tian hei a awm luih. Hmaiah helaiah chauh pawh an lo hetah ngaw pakhat chhung hi ngaw pakhat chhung hi ka han ti leng a chuan khulaiah khuan thingpui huan a awm a pu kap pu f kap sanga thingpui huan ah chutah pawh chuan kan chawl leh ang kan vlog leh dawn a ni aw kan hmu tawh tiraw hei T M P N E complex aw ti hian mikhual thlen ber lam reng a khi khing te pawh khi mikhual thleng thar zel tihian traffic in an lo duty a an lo ti zel a ni. Aw heta tang hian thingpui huan a intan ta ti hian khu awm thla zui mai a hei ti hian pu f kap sanga thingpui huan a ni a aw tin kan zawh thla zel dawn khu motor te pawh a awm a dawr te pawh an siam a an ti nuam khawp mai. Awle hei tihian motor hi a chho in a chhuk reng a helai hi ahh epi ih eng nge ni episode nihna chhunzawm zel kha a ni a hei helai hi thingpui huan kha khi khi te tanga in tan a nih kan tih tawh kha chuan hei tihian a zau em em mai a ni aw a tlawhtu pawh an tam khawp mai K T P general conference a lo kal atang te pawh hian an tlawh nasa hle mai a umm. A nuam a ni hmun te hi maw chulaiah chuan an hmunpui kan tlawh bawk dawn nia aw tiang hu tlawh tu an awm reng a tihian an hlut thiam khawp mai a a lawmawm hle a ni thingpui huan hi umm hehe a lehliam aw a lehlam aw veilam side aw thla te an lakpui nasa a. Awle tikhan khutah kan chhuk thla zel ang kan la thla zel dawn nia pa fai min phei san ta a hei tihian thingpui huan kal zel kha a ni a pui mep mep a nia aw hei kan la ti dawn chauh a ni saw saw lai rah leh lam zawng zawng te saw a ni a tichuan helaiah hian tihian thil lo inziak ta a ni an ti mawi thiam khawp mai a hei I love Mizo tea. An ti ta a umm hengte kan vlog mai mai chak a chhan chu K T P general conference behbawm kha a nih vangin maw a side umm a pawn lam thil kha umm chuan hei helai hi a sawn saw dil nuam takin an siam a chhung hi a lo kalh tlat mai helam atang helam side atang chuan a lut kan lut thei rih lo a chutah sawn khawl ropui tak a awm a tah sawn thingpui huan an her chhuah luai luai mai saw hmun hmun hi an nei tha thil hi an ti tak tak a ni aw. Umm kan lawh lawk a tihian hei chhum lo chat loin an kal reng a an chhuk thla reng bawk a tha khawp mai. Hei helai in china khi lai atang lo lang lah chho lai vel kha a ni ta a tihian thingpui huan a ni a tah sawn saw lehlam sawtah sawn tihian a inziak ta a ni. Ngopa Tea Private Limited Factory Building tih a ni a tichuan hei Mizo thingpui fe Mizoram in a siam chhuah ngat industry pui tak mai hei ti hian pakhat kha engzah maw ka pu hemi englo hi hei sawmriat a nia hei hei hi sawmriat. Hei za maw? Umm. Hei a special deuh bik tihna maw cheng za hi? Hei zik sen hi a zik no hlang a nia maw? E e e aw aw aw. Sen tur hrim hrim a kan siam a nia. Aw a zik sen a zik no. A chhung saw thla thla lak theih lo mi? Thei e thei e. E ka va kal lawk ang aw. Umm chhung kan fang dawn a ni. KTP General Conference den chhenin a chhung kan fang ang. Engtiang takin nge umm no smoking zial zuk phal lo ni phawt mai a tin hei khawl ropui tak a lo awm rup mai eng nge awmzia engtiang engtin nge generate ka hre ve thiam lo va amaherawhchu chu thla hi ka la chak a helaiah hian thil pawimawh tak mai a lo intar a F cup sanga sanga zakua 36 chu sanghnih 23 tih a ni a helai thlangah hian God is good tih a awm a ni tichuan hei hei engtiang takin nge generation hi a inpek ka hre lo a helai hi. Power generation chu ni phawt mai a tikhan hei hian tian eng tin tin emaw a pe chhawng ni ngei tur a ni heng khawl ah te hian tian aw hei ti hian aw saw lah khan a zik sen bik te kha a special bik a cheng zah in an zuar a umm khan hei hi hei pui tak a ni engtiang tan a generate a generate lai han hmuh chak awm khawp mai a mahse vawiin ni ah chuan khatiang hun kha a ni ta si lo va amaherawhchu tisawn. An production kha an production kha tikhan an rawn pho chhuak ve a K_T_P General Conference a tha loh thalai lo kal ten tam takin ti hian an eng nge an dawr a an en a thla lak pui reng bawk a chuvang chuan. Eng tak nge awm tih kha in hmuh duh ka rin avangin ti hian ka rawn dah a ta ni. Awle ka tih zawng kha episode hnihna chu a lo ti phawt a, episode thumna hi naktukah Pathian zar a dam chuan Upa khawchhung bik aw kan fang a helai hi a hnathawk tute ho chenna a nia ti hian aw a an. An veng an vil uluk a thing thingpui huan thing an thingpui hrim hrim te hi an cut mawi em em a a nih dan tur ang thlapin inthla dah miah lovin hei kum tam tak chu an lo generate tawh a ni tih kha kan sawi duh a ni e awle thlir tute zawng zawng like leh share leh subscribe kha inkhawngaihna ka rawn dil e.